South China Sea borua kaladai theilo US chuan Indo longte mai ba ka Indo thlona atir lutin aveiwa tir deuh renga China lam lain kan ram chin tin tran an khozui zel video masalama khan China in huam hautak maya South China Sea an ramanga achhal dante a thenom ramten an pompui lo ziale America in UN noya law of sea chu choinun ani theinan freedom of navigation thupuin China sipayin khuarna anam nul dante kantar lang toa tun hnaya rampahni ten sengama tuangan din leta kur ur chan ber chu Malaysia le Vietnam te laka chetna wang hani deuh ber kumsan hi som pakwa December tha khan Malaysia sarkar noya tuyal thei company Petroleum National BHD chuan anram china anchal South China Sea huam chunga tuyal thei siak na turan dapa anchet latna mun chu China le Vietnam ten anram mangin anchala China chuan Malaysia long lodang chaturin longdang atir chuak ve ngal chia ane kumsan hi som ni April ni som paruka China chuan thli thlaina long hayang dizzy e chu helai hmuna hian atir lut vele chat boka helong hi nikum lama Vietnam tuyal thei zong tu tenen anlo in ti buai to nge ne hetiang kara hian US chuan a in do long chu Malaysia long bula hian atir lut ngal wata China chu ripui leng mek rem changa la a South China Sea ramdang nek chep na thoga puwa freedom of navigation chu he tuipuya hian kalpui chhun zom ani zel theina turte China in a thenom ramte anek chep zel tur ve na tan in rol ani thu asoyane South China Sea huam chunga hian US chuan ram hau nei velo ma se thliarkar hrang-hranga China in zar pharna chu international law in apom pui lo wangin aron dang ani deuh berome USian Pacific tuipuya Indo longa da thenkhat USS America Bunker Hill Roosevelt le dangte chu he tuipui huam chunga hian alo veiwa tir toa heng longa tang hian Indo thlona achua fo ba ka ral thuam thaber ber an phur boka Indo in ngamani chuan kan man ruate hi a theu neu lo te nia tialan tirna chikhat te po ani theiome tun hnai loka tui hnuai long atir lu tel boka ral thuam nena chet ngai poni se a in ral ring ruviau ni na langane South China Sea za a somriat hautu China hian US vauna hi angai poimo te chiam lo ni na langa he tui pui trom tu Vietnam Philippines le Malaysia te in zar pharna tur chu a hno deuh chen ba ka tharum thopo a hre lo angtiat borvelin a in lantir thina sipai chakna lama la chuan achung nungna samai boxi hengram te naute hi tlom rem si lo doi jok ni lo rem chia si lo ti borvela anom ta ne Vietnam phei hi chu an huam chin nia achala China chuan hun tiam bitukin sangaman haron khap saka mase Vietnam hian danang thlapin sangaman tu te chu tuipuya in chhuwa kan phal sak cheu in zale ne tin thu chhuwa asiam ve thunga duam takmaya 9 dash line arin manga China in a huam chin nia chala chuan a thenom ram te hian kan huam chunga lom tin che tho tuma se a khapin ari grab kwal ta thina ne China sarkar thu puanna media te chuan ral thuam anchelek man thel nin an soya ramdang te chu thuoi lova China ram chunga che tho thinanga an pu ne US Indo long le thlona te po a en liam mai hau lo ma chon turin Taiwan borvela Indo thlona a chop nai towa Indo long atir chuak thin boka Vietnam sangaman tu te long anti pil zau zau chang atam hle China hian ram zau hi atum ringot maya South China Sea phei hi chu tarlan tongin sangatam na tuyal thei lai chualo po tam ton to tura ngai ania a inti nei tu zel donin halangane khomwal lamala ni se Tibet chu aram chunga arin lut fel toa India nena anin rina line of actual control a nek bokin kumtin ramria sipai te inkara boruak hanlum deuh hat aom ngei boka kumsan hi somni mei tha po ramria hian buaina aomin US chuan India ramri le South China Sea nek na hi thil thu munani tin asoi nge ne aramanga asoi la hi a hau thiam khop mai media le internet kaltlangin chanchin hlui history chu herdang lam phe ta tum thina
chumi buaipui tur chuan Paul chi hrang hrang som pathum borvel ane antia ram achu puite ngui bana an history zia danglam chu pom turin ma ala thin boka hetiang zela akal tur hi ram tamzok chuan an dangam lova USA in rol angai le ta thau thau thina ne ral thuam nena in tin tua konga China lampo hi aum hle hle bi khau lova sipai mun alo bun to na Spratly Island le Paracel Island borvel chu athuam thasau sawa ral thuam po ache khol vezel kan ram chin hum tur hian atula nei chuan ral thuam po kan lek love antia US in indo long le thlona aron tira sipai nun chan anjir kara hian an duai bik lozia an ron lantira indo long le thlona te ba ka tuinhwai long te po aron chhop chuak ve thina ne ram pahni te hi hanin ral sai chin zeu ni se chu nasa zokin boruak aso sa ngal don tinane America sipai hmun pui Pentagon chuan Indona chuak palta se tin andin hmun tur te po anjir chiang to a ram pahni te hi anin do don ani nga chuan Pacific tuipuya anin be harinom bera mase America chu achak lozo ka atran theina rem chang atam hleni in azir chiang tu te chuan an soyane China hian South China Sea thliar kara te hian om hmun akhwar nge chowin sipai hmun pui habun tha aduang tokin ral thuam le sipai chu achet kwal tir theidona Pacific tuipui hnailama om hmun lakhwar tamlo ma se rem chang anei thazok tura ngayania America hian Pacific tuipuya thliar kar then khata om hmun khwar ve bok ma se China chu achan thazok tura ngayane Indo tak tak se chuan rampahni hian an tur ve dona chuwangin hetia in mel room borvel ba khi chu alo theilo ani lo chuan a thleng lo tura te po angai theiome amai ro chu kumsang ni somni mei thleng khan US le China sipai te hi trumruk vel chu ral thuam lek lo om khopin an lo in bak kai deuh to ani oma kumsang ni somni April thla khan US chuan South China Sea hian Indo long atir lut na sa hlea abitumber chu China niin rampahni te hian Cold War hun la yang deuh kha an thleng chhole mek ni na langa ral thuam hlo om in chhop nai sia ka te po anin be le lowang tia soi theilo ne US hian ram thil ti thei ani na chu he tuipuya hian lan ti ratum ni na langa a thopui ram te tan bel tla kani zia tele an thlawang hau thei ani dan te po alan tir tel boka a thopui ramji nga hian China in an ram anga ngai ani lam ram hrananga in ngai ve thung Taiwan po antela helai borvela China voklal len tur chu an ron chou tina ani deuh berane sumdong longve wa tamna South China Sea hi zalen se adu boka an ram economy tan thilpoimo tak pakhat atling ve tlat tane Kantarlan ta kangkhan US chuan South China Sea China in khwarna te chu UN Convention on the Law of the Sea dan kal ania wangin apalzuta China in anramanga anchal theina tur chuan heng clear kar te hian economy hran anei turania chom hlom ani lo turani ti bor velanga ya China in khwarna te hi clear card ling phalo anga ngai ania wangin anramanga anchal na chu an hnol sakane heipo hi danglam theidin hmuna ading nina langa achan chu China hian Paracel Island le a chhevela anin khwarna tangin thlai anthar chuak theya anmani in economy an nei theidona ne sipai baka Chongqing University te malak na in triawuta thlai anthar chuak theya hei hi atira chuan thil theilo ni tura ngayania amairo chu Udi Island bor vela tangin zikhlum lamchi ton khat chuang an seng theya an thlai chin dan hi central soil cultivation an tia henglai hmun vela hian tui hnuaya thlai omdu ama se pon lama chuan leithra le tui thiang hlim a manglo wangin thlai chin a harsa emema chumi kara chuan thlai hi thatakin an seng theita a mihring in ben belna tak tak an hnai chhomek zela kolphetha siam chua akal pui the ni phei chuan economy hran nei thei aniwat don tinane tundin hmuna chuan anei le in turte ansum le pai de chuate chu Hainan province lamin an lakep deuweka tuna an hlotlin na tang hian heng sipai in khwarna hmun te hi UN hnuaya danang takin an luat heina rem chang a in hong chhozel don tinania
chu din hmun a thlen huna chuan US in freedom of navigation om theina tura tranfung anei chu a top don tinania China poisoi atum hrim hrim ani lo chuan ati buai thei to don lova China lamthung ero chu 9 dash line huam chunga hian du tokin a in walanga South China Sea neitua in chaldang Philippines Malaysia Vietnam Indonesia Brunei le dang te tan po chu ngam hani lo bokang hetatranga thil lang chiang chu China hian hetui pui hi nei atum ru hlea chumi tur chuan thiam na lo ngai lo te po a hmu chua bel zo kaneya anei lo na tur hian America lam chuan theito pa dan atum zel don ninalanga hetui pui hi ram pahni te chung nun na lan tir tum na hmun alani zel don niin alangane